daruk le achan ve chia chia ani a alien view mai hei tilai hi tui tai ani a ka channel min ngai hlut sak tu zong zong tele ka subscriber dum tak tak de in zo vai in ka channel a kalolom la vak chawni tun huna hian hei puthua valuya ko mek ania zanin chu chakai ka chile don ania ka video danga khan ka chia thalai vel kha kalo tilang thailo ania viewers le subscriber te po khan min hrethiam em a lom thu ka sei bok ani mani chau ni chuan video a hmu nom mo em ani amai ro chu video kalo dang angte tam takin a hmu nom vak long ti chu ka ring mani chuan amai ro chu tam takin hmu nom in ti a comment lama hmu nom in ti thu te in lo soi liam thina in comment chiar anuam thina comment lama thuron thatak tak in lo nu chia te le video ilo like hian video lo upload anuam ka ti thin khamo he video po hi in lo comment le avekanga chuan like a thei phei chuan in omna whatsapp group ate mino share sakula kawan lom don te lul em hei tilai li po a thaviau mai tilai hian kabu kan hui ka phula zana alo bo mangem bom turanga yang tilai po hian kan da lenge klema lilian deuh li thadewa chuan mun ni vela te hian han daila tilai te po hian da ve shimang mun khat chawa kan da chuan mun khat chawa kan phul chuan palinga ten anlo bom to thina mani chau ni chuan a zong kha aman vek thei thin lawa chu wangin li thadewa chuan mun ni vela hian daila man azia ve deuh ani bu kakang hui nuwa sumte a kadeng chip dewa chu li a ka phul thazel ani then ka chuan archo ten manga archo ka mang ve ngai me ulo ni tilai hian kan da lenge video hi munom in ti zong ani chuan munom in ti vak lo ni point hei asiam a ho tak ve nganga hetia thla han lak chau hi ani lawa editing vel po hi a ho tak ve a chu wangin then khat chuan in mu chung mai ten min lo enanga thu chunga min lo ente po in omanga huna like le comment subscribe kha har salem lawa kain puiton na zel ani ti share in video hi min lo like sak ve ula chuan mithar in ni chuan he channel hi vai khat lo en na ani chuan he channel a hian thingtlang nun video himom mu nam tak tak thingtlang hawina kan cho me zon dan tele kan hun man dan rang kha kan hun ton bil zelin pathirin damna khrisela tha min pe te ni chuan kalau upload chho thin dona kan upload mek zela in ngai ven zong te ni chuan he channel hi mino subscribe sak ve tho donia o daranga le minute somni panga chia ania dar nga le chan ve alari lo dewa tuna chuan kabu kan hui kha ka chia zo to a hei tilai hian
ai sen alo vak chuka ma se alien lo view maya ti hian lo om ri ta sela kal le huna alo lian deuh ni le man ta ila a tha ange chuan hei ni danga chuan ka in chia thim thin kha ni a tun tum chu ka in chia thim lo hlo maya hei mai kanun to a tuna hian al awang lai ala thleng lo dewa ti hian khuwa ka hak thimanga daruk le minute som panga vela dei ka vel chhodon ani ka chuak ta sa sa man mo lo photila chuan chote ka fa kanga hei a thim angranga ka choi lai kha ka lo tilang lo meng o lo khir zel donia daruk le chan ve chi chia ani a ka thing tu po hei al zo do vek to ni ka kal san don ta alum nuam sia ka ui ang reng khop mai chuan ti lai ka kal na pu khwa wa lui hi khuatang a hlalu tuk lawa fur lai khan ai ote po an chi ave thina chakai hi an om tam lu tuk lo mai thei ni em po tu ni se in vel chho phat tiang o kan ba bai tiang ka ngai don e mai ka mai tu so chuan kan vel chho ngal mai anga nge lo an don e hei tilai hian pahni nan lo boma ai sen pahni tilai mi hi alien lawa tilai mi zok hi apa ngai ve de urawa hei ka chu anga tilai mi zok hi kan manange hei chu alien lutuk than lawa ma se tilai mi ai chu na zia hei an vel chole ha lang ha chakai hi an lian vak lo sim sim he lui chakai hi tilai lui hi tun ma chuan khang kan vo thina ni don trial an tam em thina hetia kan kal hian vai ni khat ai de chu sanga kan hon ve thina ni tilai mi chu lian vak lo ma se hemi lui hi in lo ri ola ka du chu chakai an lian lo hrim hrim ma se hei chu a lian lo vele lutuka a chi thla zo de ngo chakai hei kan muang hian an lian lo hlom em ani chakai an van te hlom ve tilai mi chu a lian vak lo ma se kaman don ani ai a lian lo lamun lui ka chit kaman ho ang ka chu mu lo bai se vak lo me ro o tilai lui chu chakai an te ve hrim hrim ani to sia a thim deuh a eng dim zuk mo a fu lo khop mai tilai chu lo bom meu lo ti la hei te rau te mai hei tilai po hian ai sen ve an ni hei tilai ya le tilai hian sakai chu an tam khop mai amai ro chu man tlak an om meu lo ni hei heng ho rul hi an tam khop mai man tlak an ni silova zanin hi ka hlo cham mel khop mai tilai mi chu kan lang alak thau mai hei alien lo khop mai ma se heng ho rual tal chu kan lak angai ani chakai an va wang ve tilai hian tero
te mai lo om le a ma se kan man don ani chep trep lom le có chua lek lek ve men chep don chep lâu tur hi ni liền lâu khóc mày sakai liền tak tak man tur an wang khóc mày chỉ lại về tới po hi hey chỉ lại hiện mà sẽ liền lâu chín khóc mày chỉ lại hiện ai sen alo oma hay chú liền ba ngày view mày và môi về thì gì thế mày ai sen tal hi man cha ila azia de tur sin le thế po hian ai sen hi chu ka man don hay chỉ lại cái man ai chung nó liền lâu mà sẽ tí là hi chu man hay quay đầu thủ ra ngay anh liền lâu khóc mày mà sẽ cần là xíu xíu mà nghe chắc ai sen xa ai khát em mày hay chỉ lại mi te hi ăn lâu bom hậu lâu mày hay chỉ lại hiền ai sen nó ôm về lấy làm hay mò chú ai pa ani thả po alang trăn ta về chầu dễ lằng ô ai sen om tụ na cả thằng chầu ta ăn ngâm lé mày fresh khop mày tuy lệ khop bằng hay tia sakai ka chita kaman thadon lawa ka sia to chuan kan in lum kan in chung ka ngai veng veng zel ni ve thai tlat mai hei ti lai hian ai sen lo om ve le hlo mai ma se alien lo view mai ma se alien lo ka ti hi ai sen a chuan an pa ngai view mai hei heng ho chu pa ngai view mai an tui lo the lo ni hei an kai na rem khop mai saju ti vel chu ok du don ni ai ti lai hian lo bom le lo mai kan manang tui lo thei lo ni ti lai hian te ro te tlan lu ta chakai te man tlak si lo chu an tam khop mai amai ro chu hei lak ang kha an om lem lo ni hei ti lai kan muang hi an than em khop mai mak hi ka ti chakai lian lak ve deuh man tur chu an wang phar mai ani chuan he lui hi chakai ka chhit le to ngai lawang chakai man tlak an wang e mai
lui zo chuan nuam a sin ma se tun kumatan he lui a hian chakai ka chit le to ngai lawang hey ti lai khuan te ro ta mai a te khop mai ti lai a hian kolian deuh a awma ti lai hi avanu ve hey ti lai hian om le a ti lai mi hi ka kan man le ha la nge ka man nem ka chel fu ma se min chep don hey oh chok so ta hey ti lai hian ai senin alo bom le mek ani hi chakai cho bom lai hi en zueng o manang o arai mai mai man le chat liền lâu mà sẽ tùy đón chiang lu tục ai sen chu liền tắc tắc khả nom ngai vak lem lo à chu wangin heng ho rual chu kaman zel don ani tilai kan hmu hi savabu ania arop to nge in karing ani an rausan to ani don kha kongpui ka chuak ta a tilai hi lungpuk shortcut ania hei cliffy ma tho heu heu maya anuam viau mai chuan van sang lampang kan thlir chhovele thunga thả po ai eng nuam viu maya chuan kan khua mam te ade chu bok ani tilai hi lungpuk ani a hei tilai hi tuitai ani a kan kidar ve me dikha ka ngai to chuak phuta mizo lo po ghost hunter kan nei thaem ema mun sang te an fia thina then khat phei chu an chang chop ve hialin karing ani ma se rin dan mai khani a an chang chop chu ka ti chuang lem lowa karil ruwa lo lang ta mai chu dam do in sang te an han fia ta ti hian thla an la kuala camera in an han tin do ran maya thom an nei chia hian ti mai mo then phei chu atak tak te po an ni ngei ka ringa hetia youtube vela an live hi ka en thina hei thom alo ri hi thom om na lampan hian camera lak fu tum ni om pashan hian an tlan thina ni chu ai chuan thom kha ngai chang sok sela entina na helai ve le sang ta ni in omani ti ka hria theinan thom ron nei to a
อันที่ตาทอมมาแล้วในเชียทอมอมนั่นลำคันตันห้าทีคันเอ็งรำคุยเงี้ยหมูเสียนปีโอเตกตีไอชวนทอมอันในนี่ชวนทอมรีค่ะวิวสเตนเชียดกันดูจอกเงี้ยกันเริงที่คันเอ็งมาสวยเลี้ยมเหล่าคันที่คันง่อยเริงจอกเสลาทอมค่ะง่ายจังจอกกิละตีคาริลรัวไม่มา呀จูว่ากันตีไลดูตายเต็งกี้ค่ะกันผมริจพันอีกค่ะกินหนักเราหลังแหล่ตอนนี้อ๋อ